Kum 1914 khan Explorer ropui leh tumruh tak pakhat Ernest Shackleton chuan khawvela a hmasa ber nih tumin lawng hmanga Antarctica khawmualpui chu thlen a tum a. Mahse amah mai bakah a thuihhruai mi 27 lai te chuan beisei loh lutuk harsatna an tawk ta. An nunna chhanhim nan nasa takin an beih a tul ta zawk. Engtin nge chu lungbang kulh harsa tak chu tawn tlangin dam khawchhuak turin an beih tak ang? Tuna kan thlir tur chu Shackleton leh a thuihhruai mi 27 lai te thla 18 lai mai Antarctica vur hlawm chunga tanga dam khawchhuak tura an beihna chanchin ngaihnawm zet mai chu a ni. Ernest Shackleton hi lawng captain ropui leh huaisen tak a ni a. Vawi tam tuifinriat zau leh hlauhawm tak takah te chuan a lawng hmang chuan a lo zin chhuak tawh thin a. Khawvel hmar tawp vur khawn uaihna hmunah te chuan a zinkawng chu a lo zawh fo tawh thin. A tawnhriat leh huaisenna te chuan a tum chu hlawhtlin tirin an hun lai chuan khawvel captain tha ber te zinga mi ni a ngaih a ni thin. Kum 1914 kum khan tum ropui leh huaisen thlak tak mai, tu maiin an la tih ngai loh leh tum chhin ngai loh ti tur chuan ruahmanna a siam ta rup mai a. Khawmual leh thliarkar hrang hranga pakai pah a, khawvela khawmual hlawm ber nia an sawi Antarctica chu lawng hmanga thlen chu a tum a ni. Chutiang tur chuan a inbuatsaih nasa hle mai a, a lawnga hnathawk tur leh a hruai tur te pawh a thlang uluk hle. Mi tam tak a ruala zin duh te zingah chuan a rin zawng tak mi 27 chu a thlang chhuak a. Sled dog an tih mai, vur tawlhna hnuk turin ui 69 lai a hruai tel bawk. Tichuan December ninga 1914 chuan South Georgia thliarkar atang chuan zinkawng bul chu a tan ta a ni. An zinkawng chu tluang takin an zawh zel a, harsatna engmah an la tawk lo. Lawng hnathawkte chuan an captain Shackleton chu an ngaisangin an ring em em a, a tawnhriat tam takte avang chuan harsatna tuk turah pawh an inngai lo reng reng a ni. Amah chuan rinna pumhlum nghatin a kaihhruaina hnuaiah chuan an him a ni tih chu an ngaihdan a ni. Tuipui chungah chuan hun an hmang rei ta khup mai. Mahse phun nawina emaw engmah an ka atang chuan a chhuak lo va. An beisei leh duh ber chu Antarctica khawmualpui thlen chu a ni. Engtia rei pawh hun hmang dawn se, Captain Shackleton chu an kiangah chuan a awm tlat a, an thla a phang lo. Vur khawn leh lian chang tak tak te chu kal pel zelin Antarctica khawmualpui chu an hmu thei ta. Lawmna leh hlimna chuan an khat a, mahse thil danglam tak pakhat erawh chu an hmu. Chunglai hmuna vur te chu a lianin a chang tha kher mai a, en mai pawh chuan a upa hle tawh hlawm a ni tih chu a hriat theih. North Pole lama vur khawn te nena khaikhin chuan Antarctica vur te chu an bitin an chhah deuh zawk bawk. Mahse chu chuan harsatna a thlen an ring lem lo va. An hotupa ah chuan an innghat tawp mai a ni. January 1915 kum chu an chuang chhuak ta a, an hma lamah chuan engin nge hmuak dawn tih chu an hre hauh lo. Tun hmaa an la tawn ngai lo leh an hmuh tirh a, a danglam deuh a ni tih an hriat chauh. Harsatna thlen theitu tur ni pawha an ngaih lem loh. Vulian leh bik tak tak te chuan an za dik tak an rawn chhuah tan ta a le. Beisei lo leh rin pawh an rin thiam hauh lovin an lawng chu a tawlh muang ta tial tial mai. Ngaithat lohna pawh nei chuang lovin pangai takin hun an la hman chhunzawm a. Mahse reilo te hnuah chuan an lawng chu kal chhunzawm thei lovin a ding ta hmak. Lawng mite leh captain chuan an lawng dinna chhan chu an han en thli thlai vat a. An kalkawng zawh mek a vur, an lawngin a hnawlh kian dial dial thin te chu Tunah chuan hnawlh king thei lovin lawng bulah chuan a lo lawr fur mai. Thei ang angin captain chuan a naute chu an hnawlh kian tir a, mahse hnawlh kian rual a lo ni lo. Chung vur te chu an sakhatin an rit a, an awmna hmunah chuan an nghet tlat mai. Thei patuapa lawng thachakna hmanga an beih ngial pawh chuan hnawlh kiang thei lovin an lawng chu chulai vur khawn awmna hmun zau tak karah chuan Che thei hauh lovin a tang ta tlat mai. Shackleton-a, Captain Huaisen leh chiai ngai lo, engkim a eng zawnga thlir tlat thin chuan ni a rawn tlang sang a, vur te chu tuiin an lawng pawh chu a chet leh theih mai beiseina chu a la nei tlat. Mahse ni chu a lo chhuak ta, a tla leh thin. Ni a liam a, kar a liam leh, an lawng chuan chet zai reng a rel thei lo. A tanna hmunah chuan a tang nghet tawlh tawlh ni maiin a hriat tawh. Chulai vur khawn cham put mai, hawina lama pianga vur bak hmuh tur awm lohna leh an mihring hnaih ber pawh kilometre sang tam hlata awmna. Khawvel hmun fa leh hlauhawm berah chuan an tang ching ta. Anmahni chhanchhuaktu tur lah chu beisei ngam rual a ni si lo. Dam kha chhuk turin engtin nge an ti ang le? Shackleton chuan a theih tawpin a naute chu a thlamuan an ngai a ni tih chu a hai lo va. Amah chu an inhnan awm chhun a ni tih pawh chu a hai lo. Mahse tun tum zet chu a mang ang ve a ni. Dam kha chhuak tur chuan an vaiin a eng zawnga thil an thlir luih zel a ngai dawn tih a hria a. Tumah inphatsan lova an thawh ho dial dial pawh a tul zia a hai lo. Tumah helna siam an awm loh nana a mawhphurhna san zia pawh chu a hre chiang hle. A naute lah hmun hrang hrang atanga a hruai khawm, zei inang lo tak tak te an ni bawk si. A tan chuan kawng a awlsam dawn hauh lo mai le. Thlasik a rawn intan ta a, tunah chuan inngaihtlak takin hun an la hmang thei. Engtia rei nge chutiang ang chuan hun an hman dawn erawh a hriat a ni lo. Antarctica thlasik lah chu a nain khua lah chu a vawt vin tuk a, boruak vawh lam lah chu minus 20 degree celsius hnuai lam a ni dawr mai si. Ni lah chu horizon tlang hnuai lamah chuan awmin lan zai reng a rel thei lo. Shackleton chuan a naute chu beidawng lo tur chuan a fuih mawlh mawlh reng mahse beidawnna chuan thenkhat chu a lo tum tan der mai. Chutianga an awm reng chuan a dik dawn lo tih hriain Shackleton chuan a theih ang angin a naute rilru chu hneh tumin tan a la a. Tun dinhmunah chuan a la hlawhtling thei hlauh zel e. Chutiang ang chuan harsa tak chuan an lawng chhungah chuan hun an hmang liam ve zel a. Mahse dam khawchhuak tur chuan beiseina neih dan pawh an hre tawh meuh lo. An hma lo thleng tur chu eng pawh ni se lo hmachhawn tawp mai loh chu an tan kawng dang a vang tak zet a ni. Antarctica thlasik rum rut mai leh vawt vin tuk mai karah chuan mak tak maiin nunna chan an awm lo hlauh va, October thla hial an chuang kai ta. Boruak te pawh chu lo theng tha chho leh tanin ni te pawh chu an hmu ve leh tan ta. Boruak chu a hma ai ngawt chuan a zia ta deuh. An lawng tanna vur ngei pawh chu a tui ral tial tial tih an hmuh chuan lawmna in an khat a. Beisei tur awm tawh lo nia an ngaih tawh chuan beiseina thar a rawn pe leh ta. Mahse chutih lai vek erawh chuan buaina dengin a rawn tlak buak ta tlat mai. An lawng tanna vur te chu chung lamah chuan a tui deuh niin lang mahse an lawng chu a la tang nghet viau a, a la che thei chuang hauh lo. Chutih mek laiin an lawng thing chu vur nekna nasa lutuk tur lo chuan a keh tan titih ta tlat mai. Theihtawpin thawm tumin bei mahse an hlawhtling thei tlat lo. Thawm that a hnekin a chhia leh keh lai chu a tam telh telh avang chuan reilo teah an lawng chu a pil mai dawn tih chu hriain Shackleton-a chuan October ni 27 chuan lawng chhuahsan tur chuan thupek a chhuah ta nge nge a. Tunah chuan a hma ai mahin an dinhmun a chhe ta. An tawmlumna ber leh tawmhimna ber lawng chu a hman tlak tak lovah chuan ram palai leng, hnim hring leh thing engmah hmuh tur reng reng awm lohna hmunah chuan an vak vai dawn ta. Lawng atanga an thiar chu an ei tur tlem la neih chhun leh chhanhimna lawng an neih ve te, navigation compass te chauh chu an ram khaw chhuahna tur atana an neih chu a ni ta. November ni 21 a lo thlen chuan an beiseina leh an inhumhimna ni thin. Vawi tam Shackleton-a'n a lo zin kualpui thin. An chhungkaw member ang hial a ngaih, a lawng duh leh ngainat em em. Tuipuia a pil lai chu a naute nen chuan ngawi reng chuan an thlir a. Tunah zet chuan an beisei a pan ta hle mai. An lawng chu an chan a ni mai lo va. Khawvel midangte nena an inkalpawh leh theihna kawng awm chhun pawh chu a bo ta ni chuan an hre hial mai. Mahse hruaitu ropui Shackleton-a chuan beiseina hlauh a tum lo. A naute chu fuih thar lehin an dam khawchhuahna chu anmahni kut liau liau a a awm thu leh anmahni ngeiin an thawh chhuah a ngaih thu chu sawi dap dapin an rubber boat lam chu a kawk a. Tunah chuan an rubber boat chu hnukin vurin a khuh lohna hmun tuipui chu an zawng ang a. Chuta tang chuan khawmual hnai ber chu panzai an rel ta a ni. An zinkawng leh dam khawchhuak tura an beihna hi A hau tak tur zia chu kan hre mai awm e. Thlai engemaw zat an rubber boat nena an va vaih hnu hian vanneih thlak takin tuipui chu an pawh ta hlawl mai. Ven khat chuan an veng ta. Mahse zinkawng erawh a la thui dawn. An tihfuh loh phei chuan khawmual hmu miah lovin ni tam an awm thei a. An vanduai leh zel phei chuan tuifinriat zau takah chuan tuihal dang char avang pawhin sangha te chaw pawh an ni hial thei. Mahse mihringte vaneihna hi a lo mak khawp mai. Beidawng lova bei hram hram thin te hi Pathian pawhin a lo enchhan ngai bik lo a ni tih lana tha tak ni turin ni ruk zet tuipui chunga hun an hman hnuin April ni 15, Sangkazukua 60 ah chuan Barren tuipui kam Elephant Island an tih chu an chuang chhuak ta hlawl mai le. Khawmual an han rap ta leh hnim hring leh thingkung te an han hmu ta chu an lawmin an lung pawh a chhe hle mai. Tunah chuan chhanchhuaktu pawh an lo lan vat chu hnathawktute chuan an beisei a. Mahse a nihna takah chuan Elephant Island chu thliar kar te tak te, tlawh pawh ngai lo leh khawmual pangai atang pawha hla tak a la ni tih chu Shackleton chauh chuan a hria a. Chulai tuipuiah chuan zin ve vak pawh an awm ngai lo tih pawh chu a hria. Vaneihthlak taka chulai hmuna khualzin lo kal an awm hlauh chuan chu chauh chu an beiseina neih thun chu a ni a. An zin chhuah tanna South Georgia atanga an awmna hlat zawng chu kilometre zariat laia hla a la ni bawk. Nghah ngawt mai chu Shackleton chuan dikin a hre lo va, ruahmanna dang a siam leh ta. April ni 24 1916 chuan an zing atang chuan mi panga thlang chhuak lehin an rubber boat hmang chuan South Georgia Island chu pan tur chuan an inruahman ta a. Rubber boat hmanga chu tuifinriat hlauhawm tak mai paltlang tum chu mahni nunna thap tak tak ngai a ni. Tui current a chakin thlipui nasa takin tui chu a cheng fawn hlup hlup reng a. Antarctica khawmualpui bul mai a nih vang chuan tui te lah chu vur tui vek niin a vawt hle. A thawkin a tui lah chu a dum kuk mai bawk a, a nelawm loh tak zet a ni. Tutan mah chulai hmunah chuan rubber boat hmang chauha inkar chhuah chu a chak awm loh hle. A hlawmzia hre chiang bertu chu Shackleton chu niin amah ngei chuan hma a hruai a. An dam khaw chhuak ngei ang tih chu amah ngei pawh chuan a naute hnenah chuan a tiam thei lo. A sawi theih zawng erawh chu an che chhuak lo a nih chuan an vaiin an thi ang. Tuemaw tal an dam khaw chhuah theih nan chuan tuemaw talin risk lak a ngai a ni tih zawng chu a ni. Tichuan chu tuipui phone hlup hlup leh khauh tak chungah chuan an rubber boat chu an pawt lut leh ta. An kalsan tur an thiante nen chuan ngawi ringa in enin Kumkhua tan mang tha ule tih melh tak chuan an inmelh a, hun a liam zel, muangchang hman an ni lo. Lungchhe tak chuan Shackleton leh a thiante inkar liam lai chu an thlir ta. Shackleton ten tuipui laili an lut chiah tih atang chuan buaina an tawk nghal. Tuipui phone nasa lutuk leh current khauh lutuk chuan an lawng chu mumal nei lovin a len vir nghal a. Mahse Captain chiai ngai lo chuan a naute chu zam lo turin a fuih sauh sauh a. Tuipui chhungril lam an luh apiangin harsatna chuan a tuam nghal hlup hlup thin. Vawi tam beidawnna chuan a naute chu tlak buak thin mahse Shackleton chuan anmahni nghaktu mi engemaw zat thliar kara an awm thu chu hre reng turin a fuih thin a. Anmahni chauh chu an dam khawchhuah theihna tur atana kawng awm chhun an nih avanga beidawng thei an nih loh thu chu a fa reng bawk. Ni a liam a, zan a liam a, khawmual hmel chu a la lang thei lo. Frostbite avanga an kut vung duk leh pilh te chu tuifinriat tui alin a chhiah fuh chang chuan patling mah ni se na tiin an rum kawk kawk a, a khat tawkin tuifinriat tui fawn chuan a khuh hlup thin bawk. An vun te chu tuifinriat tui al chiahna avang chuan a pilh zauh a, tui al bawkin a rawn khuh leh hlup thin chu patling tan meuh pawh chuan tawrh a har khawp ang le. Chu a chhapah tui hal dang charin an hun an hmang tawh bawk nen. Tunah meuh chuan patling rual te mittui pawh a far ta fap fap mai le. Anmahni chauh chu inngaihtuah ni sela, ka tlin tawh lo a ni tih mai an duh tawh hial awm e. Mahse an thiante an mitthla ah a lo lang a. An thiante avang chuan beidawn san tumna erawh an nei tawh lo. Chutianga hreawm tuar reng renga hun an hman hnu chuan an tumruhna leh inpekna chuan rah a rawn chhuah ta. Ni 60 zet tuipuia hun an hman leh hnu May ni 18 1960 chuan a tira an zinkawng bul tanna South Georgia Island chu an inkar thleng ta hlawl mai le. An hlim kher mai. Mahse khawmual kai chu thil awlsam a lo la ni lo cheu mai. Thlipui nasa lutuk leh tuifawn nasa lutuk avang chuan an kai tumna ah chuan an hlawhchham ta zel mai a. Ni hnih chhung ngawt mai kai tuma an beih hnuah vaneihthlak takin an hlawhtling thei chauh a ni. A tawpah chuan khawmual chu an chhungkai ta. Mahse an kaina lam chu lawngkai dik lo lam a lo la ni cheu mai. South Georgia hmuna whaling station chu a lehlam daihah a lo la awm chu niin an chauin an hah tehlul nen Shackleton chuan chawl khawmuang thei kan ni lo a ti leh ta tlat mai. Worley leh Tom Green te chu amah zui tur chuan koin Whaling station pan chuan tlangsang leh chhengchhe zet mai vurin a khuh luk mai lawn liam tur chuan an che chhuak leh nghal a. Chauh pawh sawi thei an ni lo. An thiante nunna chu an kutah a innghat tih an chiang em a ni. Darkar 36 zet hun an hman leh hnu chuan Thi lova ruangin Whaling Station chu May ni 20 1960 chuan an thleng ta. Chu hmun an han thleng zet chu mihring pangai hmel pawh an pu tawh meuh lo. An cherin an dawlh dang a, an sam a seiin an pawr em em bawk. An taksa leh kutte chu a kak dei duai a, tute nge an nih pawh hriat mai harsa khawpin an awm hman a ni. Shackleton chuan hmanhmawh takin ruahmanna chu a siam zung zung a, rescue team te chuan a hmasain South Georgia Island-a an kalsan tak mi pathumte chu an va chhanchhuak hmasa a, chumi hnuah Elephant Island-a an thiante chhanchhuah leh hna chu an kalpui leh ta a ni. Mahse vur khal nasa lutuk avang chuan chhanchhuahna hna chu a hlawhtling thei ta hauh lo mai. Elephant Island thleng thei lawng pakhat mah an awm ta lo. Chhanchhuaktu team te pawh chu an beidawng ta hial mai le. Mahse Shackleton chuan a thiante beiseina hmel kha a theihnghilh thei lo. Chhanchhuah ngei chu a mawhphurhna a ni tih chu a inhrilh mawlh mawlh a. Beidawn san reng reng a tum lo. Lawng tam tak an beidawn hnu chuan Vanihthlak takin Chilean lawng Yellow chu a rawn che chhuak ve ta hlauh mai le. Chhanchhuah ngei tuma lo che chhuak a ni bawk a, chhanchhuahna kawnga a harsatna tawh chu a ngai pawimawh zo lo. A tumruhna avang chuan August 30, 1916 chuan Elephant thliar kar chu a thleng thei ta. Ni 28 zet mai chu thliar kar a lo awm tawh. Beidawng duh hauh lova Chhanchhuah an nih hun tur lo nghak fan fan mi 22 te tan chuan kawl a eng ve ta a, tumah nunna inchan lovin an zavaiin chhanchhuah an ni ta a ni. Shackleton chuan lawng hmanga Antarctica khawmualpui chuan kai a, hun han hman a tumna chu a hlawhchham chu a ni na a. Mahse dam taka a thawhpuite nen an haw kim leh thei leh chhanchhuah a nih theihna tur atana a thathaw leh a finna te thlirin, Hruaitu tha leh ropui a nih zia chu miten hriain mite zah leh ngaihsan a hlawh hle. A thil tum takah chuan hlawhtling zo lo angin lang mah se, a hnathawkte dam taka a hruai kir leh vek thei chu chuai hlawhtlinna ropui chu a awm lo va ni tia sawiin survival story ropui ber tia sawi a ni ta hial a ni.